ole ngai thatu te ama sain chibai leve kule thon thu kan soi chan tak tak ma in khonga in like kha minlo me sak cheu turin karon ngen ma sa chewa chuan comment theya omani chuan komina te in thon thu du zong te lo suin ngai no min ti le ti lo te lo soi chin ula in comment te hi kaman vele kalau chang zel thin chewani ti pu min lo sha sak buk turing ka ngen chewa chuan ka thon thu lo ngai thachin tu te in chunga kalum em a in tan thon thu thar ngai nom tak tak mai te lo dale zel ka tumanga nangni pu in zantin ka thon thu te min lo ngai thak sak zel turin ka ngen chewani e ma lai hian tlangwal pakhat Achilles hi a oma Achilles chu sipai hwai sen tak mai hi ni in chum kha chu anin dona hmana changa anin lampana a homik la chuan kalkung thui tak mai zo in kalkunga chuan eitur engma ane ilawa wangin arila chamin atui a hal ema a umna chang chuan an khuwa chu ala hlat em boxi wang chuan ram hnuaya chuan eitur zon mai aril ruk ta a ma chi ram hnuaya po chuan eitur a hmule ta chuang lawa ril cham le chaw em chunga hun engemaw chen akal le hnuwa chuan kulmoi le lian em mai hi awathleng ta hlul maya chulai hmuna chuan eitur engemaw talte an lo pek thei be se chungin chu kul chunga chuan alut ve ta roi mai ni kul chunga alu ma chuan asakor po chu ama ang thovin arila cham ve em ani ti sha in sakor an thlunna hmuna chuan ada ve ta a chulai hmuna bu pol te chu sakor po chuan a e ngal bor maya ti chuan Achilles chu kul chunga chuan a han pen lut ta a in chunga a han lu ruwa chuan dokana eitur tuinai chitin reng mi tu po in ani chak zong zong angte akim ve kang ti theitur hial khopatam hi alo oma ma se mi tu ma mu tur an lo om lo wang chuan Achilles chu dokan bula chuan thu in dokana eitur dam dak te chu adil jam awang chuan ai ngal tamial mi almaya chu kulian em maya chuan mi tu ma mu tur anom reng lo mai chu mak atiril ru hle a eitur te ai zo hnuwa chuan ama a chuan savum lian em mai hi arun kal ta chut maya Achilles chu savum lian em mai a han mu chuan a hlo awangin ameng pharangal on maya chu sia in chu savum chuan Achilles ne na chuan min hlau du chu savum hlawm chi kan hleinem engtin ma katina don lo che ni alo ti a Achilles chuan ole acha e ma se kadin hmuna chang hi chuan I hlawm em reng thawani alo ti le a chu savum chuan ma se nangma min hu dan chu engang po ni ma se ka hlawm chuang si lawalom ani na taka chuan ke hi nula mel thatak mai kani joka ma se doi thi ham ten min doi awangin savuma hian ka changta ni zanina hian he kul chunga hian zan khati iria kani chuan ka chung an chia te hi naktu ka chuan li in ala thei don ani ti in asoi ta a chutia savumin a han soi vele chuan Achilles chu ading ta hluai maya apoi ka ti hle mai ma se nang ang savum bula hi chuan zan khat chau po ka riak thein ka ring lawani ti in alo changa chu savum chuan lungai ma da chi katina don reng hei nem chi ka thu choi hi ewo chi lo chuan local la ti thilenge mo ka en ti rang che tia soin pindan pakhata chuan Achilles chu ashwai ta a chulai muna bangalo intar nula mel tha em mai lem chu kokin khi ke ma le mani e kaming chu lalfanu peris ni in doi thiam an chia katwara ti chuan savoma kalo changta ni ti in a han soi non le ta a Achilles chuan
bangalal fanu mel tha mai lem lo in tar chu a han en wang nuwa chuan chu zawm hne na chuan ivan mel tha ve o I mel tha tak zet ani ti in a soi tamol mola savom chuan ole kalume zani na chuan helai hmuna hian iriak ani chuan naktu ka chunga an chia te hi hli alo ni tonga ti chuan an chia hli ani nuwa chuan pachalatan kani dun che nia chu ilaka ka thutiam ani e ti in a soi ta a akhile sa chuan ole nupuya ta na nei che chu kadulum zani na chuan helai hmuna hian kariak mayange ti in alo chang ve ta a chu savom chuan akhile chane na chuan aduanga ti alo rem ti wang chuan lom thu a hil tamol mola akhile sa chuan chu nula hne na chuan a hming te a hil ve ta a ti chuan lal fanu peri si savom lo chang ta chuan akhile chane na chuan mangtha phut mai le akhilis naktu ka kanin mudon ania atia ti chuan pindana chang chuan akal chuak ta ngala lal fanu peri si pindana changa akal chuan huwa chuan akhili sapo chu a chau tong khong tu mawang chuan khuma chuan mu in tui takin amhil ngal ta bor maya jing alo ni a ni te alo chwa fel nuwa chuan nula mel thatak mai lal fanu peri si chu ani na pa nga ya lo le tu in akhili samut na pindana chuan arun lu ta a thalak in tara alandan ai ma po chuan ataka chuan ahmel chu alo thajual maya lal fanu peri si pindan chunga alo lu vele chuan akhili sapo chu lo har ve ngalin an pani chuan in ma chonin an ding dun ta a lal fanu peri si chuan akhili chane na chuan nangma wangin tuna chuan kachung an chia te hli alo ni ta e ichunga hian kalom ta ka zetani chuwang chuan kalau intiam to ang nge yin tuna chuan in nei turin ka in pe to e ti in a soi ta a lal fanu mel thatak mai nupuya ta na a han nei the tur chu akhili sa chu alomin a hlim hle ni ti chuan chumini lala chuan lal in ropui maya chuan anin ne na chu an bua sai ta a lal fanu peri sele akhili sa te chu nu pa an lo ni ta a an pani chuan chu lal in ropui tak maya chuan lim takin an cheng dun ta ni amai ro chu akhili sa chuan lal fanu peri si chu mangain chu lal in ropui tak mai po chu nuam ti hle ma se anule pa te chen na an mani in chu angai to ve ma anule pa ten an ngai to tur ja te han ngai to phe chuan in lama a ho ve phot chu tha in a sheta a chu thu chu anupui lal fanu peri si ne na a han soi chuan ani chu alo lungai ngal maya akhili sa ne na chuan ka pasal du tak khongai in kal lo sham ro enga tinge kal chu idu chal mai le helal in chunga chen le kabula hi nuam hi ti vela vem ni alo ti a akhili sa chuan nilove du tak chu tiang lam chu ni hlei nem kanu le pa upato tak mai te lo tura kan ina wa ho ve zo kadu tin ni helai huna hian arang thi ang bera lo le ngal katum do na lom ti in alo changa lal fanu peri si chuan ole acha e chutia honge nge iduni si chuan kadang lui lo mayang che ma che ikal chwa huna chuan he be khi kengla achunga hian thlai chi tam tak mai a oma kalkongai kalai chuan kong sir ton ve a chuan heng thlai chi te hi I the anga ti chuan leya an tlak ruwa chuan thlai chi te chu lo tong ngalin thingkung lian maya an lo chang ngal do na ni thingkunga chuan theira tui tak tak wang te lo ra in chung theira te ron tlan tur chuan thingkunga chuan
sava moi tak mai te an lo kal ngal bokang ti in a shil ta a ti chuan thlai chi ti omna ip chu Achilles chu a peta a Achilles chuan anupui hne na chuan nangma le ithil han sui dan vel reng ti hi magic thil ang mai ni in ka shi thin ani nang ang nupui mel thatak mai fing em mai bok chi ka ne che hi van ne ka in ti in ka hlim tak zet ani ti in a han suya lal fanu peri sipo chuan ke po nang ang pasal fel tak mai ka tong che hi kalomin ka hlim tak zet ani eng po chu ni che tuna kal turo le chuan arang theang pera lo le nge itum don nia ti in a thla ta a ti chuan Achilles chuan anupui a hmanga em mai ko ta chuan in mang thanan a han fo sak nu in lat in atang chuan a kal chuak ta a Achilles chu a sakor chunga chuangin anupui in ti tura a shilang chuan thlai chi ken te chu kong sir ton ve a chuan a han the jela ti chuan chople chilin thlai chi te chu lo tong ngalin thingkung lian em maya an lo chang ta a ti chuan chung thei kunga te chuan theira tui mel tak mai te lo ra in theira te ron e tur chuan savamoi tak mai te chu an lo thlok khom ngal boka anupui na asui anga a taka thilengkim a lo thleng zel mai te an mo chuan Achilles chuan makati in a hlim hle bokani ti chuan ni engemaw zat akal hnuwa chuan phul zau em mai hmun hi awatleng ta a chulai hmuna chuan papathum te hi lo thukomin lekha den an lo deng meka an bulmaya chuan bel hi alo in chuanga chu bel hnuaya chuan mei in tual mi alo ma se bel chunga chup te chu alo zo hlua mai thunga Achilles chuan chungmi pathum te chu zukawin hei pu te u thilmak tak mai nang ni hian in ne ni hi helai bela chup te hi zo hlua ma se anwaya hian mei ain tuami abok chi lo in thil ne hi amakin adang dai hle mai ma se hei aya makle ro pui zo khi keipu in thil engemaw ka nei ve ni tia an hne na chuan chuin thlai chi ken chu an mit mu lai nge chuan konga te chuan a han thlak ta a thlai chi te leya an han thlak ve le chuan chople chila thingkung lian em maya lo thang lian ngalin theira tui mel tak mai te chu an lo ra ngal boka theira te e tur chuan sava te lo thlok khom ngalin sava te chu moi takin an han zai wang mai boka chu an han ho chuan chungmi pathum te chinga pakhat chuan he magic khai chi hi he pa hian khoi changa ani ngemo ni don le he tiang magic khai chi hi chu lal fanu peri si chau khan ani wangin a hne na changa alak emoni don le o ma se ani kha chu kan doi to bok si a engtin nge alo pek theng le ti in a thian te na chuan a han sui ta a pakhat le chuan he pa hian lal fanu peri si magic khai chi te anei the ni chuan alaka kan doi te kha he pa hian asu sakta ani mai long mo chutiang chu ni lo se ani hian heng magic khai chi te hi anei the na chan tur a om lo reng ti in arun soi ve le a pakhat le chuan ni e keipu in chutiang chu thilom dan ani nge ka ring he pa hian a thil ti man hi a nge turani arun ti a an pathuma ti dan tur te an han soi ho nuwa chuan Achilles laka chuan an lom lo em awangin kumchan be chung muthil char tir an tum ta ni chungmi pathum te chu doi thiam an lo ni reng maya an mani chu lal fanu peri si doi tu te chu lo ni in Achilles chunga po chuan an doi thil ti theina man ve an tumani ti Achilles an a han ria chuan amang ang ta hle maya ma si atan in sa seng na hun awom to si lawa chungmi pathum ten a chunga doi an han man ve le chuan
asakura chang chuan tlatlangalin tui in amuhil tangal bor maya engma asezui to lo reng ani chuti lai chuan lal fanu peri si lalin lama ve thung chuan asipai hote ram hnuai changa lo le te chuan ram hnuaya thingkung te an ro vek thu an ron shil ta a chu thu chu a han ria chuan lal fanu peri si chu amang ang nga hle maya hei hi thil tha animia lo mai ka pasal du tak chunga thil engemaw thalo tak a thlenga ni nge in ka ring ti in angai tua ta a ti chuan a pasal du tak mai zong tur chuan an kal chuak ve tangal chuk ani lal fanu peri sile asipai te po chuan akhili sakal na hnu kong chu ron zo ve zelin phul zau mai mun chu an ron thleng ve ta a chulai mun chu an ron thlen chuan kong sira akhili sa tui ma alo mu hilai chu an ron muta ni ti chuan lal fanu peri si chu asakor chunga tang chuan manmo taka chuklang halin akhili sa chu ti hartumin nasatakin han soi noka ma che akhili sa chu ache ei lava aming tia han kaulom po chuan a ngai ringin a uma chuan lal fanu peri si chu atithin urta maya a insum thei talawa nang muddu lutukpa tuna hian ilo hardu lawa wang hian ichunga hian kalung oi lovin ka thinrim tak zetani chuwang chuan thlichak tak mai helai muna hian local se nang hi shwai bo che in ramhla tak riat ngai reng lo muna chuan da dai chero se ti in an chia alota a chutia choi chuan nu re lo te a chuan an omna lama chuan thli ron tle phein akheli za chu thli chuan aron choi kang ta a lal fanu peri si mitmu lai nge chuan ashwai bo ta dai mai ani chutia achui ang nge ya atak tak athila aron thlen ta ka chuan lal fanu peri si chu ain chirin alungai ta maya ma se in chirin omzia anei to lawa atlai lutuk man to a thli chuan akheli sa chu alo thlo bo pui dai to ni lal fanu peri si chuan apasal amanga mai thli in ala bo lai chu lo clear zuin lung chetakin atapta a oile engthil nge mo kati tak mai hile kawan in chir tak engwanga khatiang thu kha soi tamai nge mo kani le ti in lung chetakin atap tamaya ma se eng ang po in chir eng ang ma se aso to chuang si lavani thli chuan akheli sa chu thaler zau mai huna hian shuain chu thalera chuan adata a kumchan ve alo tlin hnuwa chuan akheli sa po chu alo har chuak ve ta a han hoi kwal ve chuan chunglai mun chu voi khatma alakal ngai reng lo na mun alo ni wang chuan a shil hain mak ati hle maya engtin nge helai mun hi ka thlen theile ka chunga hian engthil nge thleng ta ni le o ti in mak ti in a thong chuaka a han hoi kwal vel ngial po chuan kalna lam ber tur po a shelawa ma se chutia kalna tur zonga a thlir kwal vel na lama chuan mi pathum te no pang ni om tak mai na setaka an lo in nyal mek lai hi awang mu fu ta a an bula chuan vakal na in an ne na chuan enge thilom zia hi enga tinge na setaka in nyal chiam mai le ti ena a han zota pakhat chuan akheli sa ne na chuan englawania kapu mani maya khan kan pa berin min boral sana aboral ma chuan thilro pui tak mai pathum hi kan unau thum tan hian min nu chia chung te chu carpet thlok theite phekhok duna muna min shwai thei tu le lukhum mu theilawa min siam thei tu te ani a ke mani chantur theu chung changa hian
kan thu a in hmu thei lo awangin kan lo in hnial buai reng mai ni hi tiin a lo changa Achilles chuan nang ni hi doi thiam mol tak mai in ni hi moli enga tinge chu tianga mai te in lo in hnial buai du ni rem in ti ni chuan ke man ti dan tur ka sialum ka sui anga ti in rem ti ni chuan tu ma in hnial buai tu lovin in chantura theu lungoi takin in omvek thei do na ni ti in a han sui ta a chu chung mi pathum te chuan an lo rem ti tlanga Achilles chuan ole a tha e tuna chuan khang thil pathum te kha kabula hian ronda khom ro ule ti chuan sulaya coconut thingkung so in hmu em anwaya chuan a hna te an tla a anwaya a hna tla te chu charin kanhena hian in lo tlan le watanga kanhen lo thleng ma chaber chuan heng thil pathum jinga adu ber hi a thlang ma chaberanga ti chuan kanhen lo thleng ma chaber do tu chuan adu ber aron thlang ve lenga anu nung bera lo thleng chuan alabang chun chu anei ve thung do na ni ti in anne na chuan a han sui ta a Achilles an chu tianga a han sui zo vele chuan chung u naw pathum te chu a thleng ma chaber chu ni tumin coconut kung omna lampan chuan man mu em an tlan phei ta ngala chutia an han tlan sun vele chuan Achilles chu a han nui deuh varvara ti chuan leya bu chu lai in a han bun ta a lukhum chu a han khum le ngal boka ti chuan carpet chunga chuan thu in chulai hmuna tang chuan a thlok bo ta daya chung no pang pathum te chuan shil hai mel tak mai le lungoi lo ti sia tak mai hian an lo thlir renga Achilles chuan abumani ti shetoma se carpet chuan a thlo pui dai to wang chuan Achilles laka chuan engma ti thei an nei to si lavani hun engemaw chen boruaka a thlo kwa hnuwa chuan Achilles chuan intereu te mai ram hnuaya chuan ava hmuta a chulai hmuna chuan tumin in chunga chuan avaluta a chu intereu te mai chunga chuan Peter te hi ama chau hian alo oma Achilles chuan chu Peter te hnena chuan kapi chibaile tuna hian karila cham lutuka khunga in eitur tle ma jong tal min lo pe theangem ti in a han dil ta a chu Peter te chuan ole te reng mai boya kapula hian lo churo le alo ti a ti chuan dokan bula thutlenga chuan Achilles chu a han thu ve ta a Peter te chuan akut chu a han beng chawa ti chuan Achilles ma a dokana chuan eitur tuinai chitin reng tam em mai chu alo in chhop ngal dul mai ni Achilles chuan chu Peter te chu makti mel tak maya en chungin kapi angelini emni ti in a han zota chu Peter te chuan thil tam tak kani lom ma chi chu ingai tua buai a tu love tuna chuan ijila chamani lom ni khang eitur te kha han enghal char mai te le ti in a lo changa ti chuan Achilles chu ajila cham to awang chuan chung eitur tui mel tak mai te chu tui te min a etamial mi ala Achilles an adu to ka a hanei zon huwa chuan chu dokan le achunga eitur tam tak mai te chu chuple chilin an lo bo le ta ngal fekani Achilles chuan chu Peter hnena chuan eitur tui tak mai minei ti rawangin kalom hle mai kapi chuan tuna hian thil tanga pu minla chanpui le the chuan kadam chung zongin I thatna hi ka thei ngil le tu ngai lawang tia soin a chanchin zong te le a chunga thil hlendan zong te chu Peter hnena chuan a soi ta veka kanupui du tak Paris hnena arang the ang bera ka le angai ni khongain a hnena ka le thedan tur kong chu min ko hmu sham ro ti in angen ta a
Peter te chuan chumi chung changa bik chuan a chanpui thei to lo tur thu alo shila ma si akheli sa chu beidong du lovin Peter hne na chuan kanupui chu ka hmangai tak zeta chu wangin a hne na ka let le nge yangai ni khungain min chanpui sham ro ti in ngen ngol takin a han ngen non le ta tluta Peter te chuan ma si chu tiang po chu launi ta si chu kalau buai ve na tur ani chuang hlei nem alo ti ve le tlata chu ta po chuan akheli sa chu labei dong du chuang lovin chu Peter te hne na chuan mo kapi khungain min pui jam te ti in alangen non tlut maya Peter te po chuan ti ngai na ashitalawa akheli san angen ngor e mawang chuan akheli san hne na chuan chanpui dan angai tua tur thu asoi ve ta a ole engtin mo ka chanpui the che ka ring thli ka kawanga thli chu khovel hmuntin renga te akal kwal vel thina wangin inpui omna po chu ashinge ing ka ring ani ti in asoi ta a akheli sa chu pona kal chwa puin van lam hoin a han awa o thliro pui khonga in kabula hian local te le ti in thu a han samta a chutia a han soi zo vele chuan an lampan chuan thli chak em mai hi aron thuta hum maya an bula aron thlen chuan Peter te chuan thli hne na chuan o thliro pui lal fanu mel thatak mai peri si omna hmun min shil theim ti in alo zota chu thli chuan o kashia lom kapi lal fanu mel thatak peri si chu an lal rama tuna hian aum me kani lal fanu peri si chuan pasal nein a pasal tui taka mu hilai chu kaitho atuma ma si doi thiam pathum ten kumchan ve chung zet mu hil tura an lo doi si wangin ani chu a har thei si lawa a pasal amuthil tla chan chu a hriat ve si lawa wang chuan lal fanu peri si chu a pasal chunga chuan lung oi lovin a thin rim ta em a ti chuan a pasal chu an chia lo in ala kal ngai reng lo na mun hla taka om dai turin thu a chamta a pasal lak bo ani nuwa chuan a thil ti wang chuan inchir in lungai takin a chapta a ma se tuna chuan ama chu lalram sang atangin lal le lal fapa ten nupuya nei tumin an rim reng to ni tin arun soita a Peter te chuan ole ani le chu lalram chu thleng turin nieng zat nge kalanga yang tin alo zota thli chuan ke a kalna turatan chuan kumsum thum vel chung hun amamo don ani ma se ke man ka kalpui ani ero chuan darkar thum chung lekin chulai hmun chu ka thlen pui thei thungang ti in alo changa akheli za chuan o thliro pui khungai takin kanupui hne na chuan nangman min hruai thengem ti in alo ngen vata thli chuan engpo ni si tuna chuan lo in beng dai ri te inupui hne na chuan ka hruai don che ne chuan thil engemaw min ti sak ve thung angai don ani in che na hmuna chuan ni thum chung le zan thum chung kalau chen ve ri irem ti don ani chuan inupui hne na chuan ka ba hruai ang che ti in alo changa akheli se chuan ole karem ti e kanupui du tak peri si ka mole theina tur ani don pho chuan engthil ma pui ti ka nei lavani ti in alo changhal thuaya ti chuan thli chuan akheli sa chu la in lal fanu peri si che na hmun lampan chuan boruwa ka chuan a thlokan pui ta a ti chuan alo soilo ka nge chuan darkar thum chung lekin lal fanu peri si che na kulro pui le mo em mai omna hmun chu an va thleng ta ni lal in bula an thlen chuan
Thli chuan akheli sanhena chuan ole tlangwal tuna chuan iduna hmun chu ka thlen ta chi ma chi ka khungai che wangin in lal rama hi chuan ka cham zui lo mai angi ti in a soita a akheli za chuan ma chi engati mu ti in angai na sia lo mel takin alo zota thli chuan ke hi thliro pui le chak tak mai kani wangin helai hmuna hian ka cham zui ve ni chuan ni khatlek chung pu in helal rama in chung chung ti hi ka chem chevek mai do na chin chuan wana in thlai te in pangpar te le in thing te reng reng pu ka chem thlovek mai do na ni chu tiang thil chu a thlen lo na turin helai hmuna hian cham zui lovin ka kirle mai zu ka nge ka dita ni ti in a soita a akheli za chuan thli hne chuan lum thu a soita mol mola ti chuan thli po chu chulai hmuna tang chuan akal bo vele ta ni ti chuan akheli za chuan mu theilo na lukhum chu khumin lal in chunga chuan a han lu ta a pindan zau em maya chuan ramjang changa lokal lal te le lal fa pa te lal fanu peri si nupuya nei tumtu te chu an lo thutlar put maya an jinga pakhat chu lokal chuakin lal fanu peri si rilru hne nge tum chuan a thil du zong tak nia rin no mo em mai hi aron keng chuaka chu lal fanu peri si mu nge tur chuan a han keng langa chu vele chuan akheli za chu pa bula chuan lo tlan phe ngalin ano ken lai chu alak saka chuata chuan apai ke sakta a ama chu mi tu ma chuan an hu ve thei si lawa wang chuan chu tiang thil thleng chu mak an ti in an lo hlau hlum hle ni ti chuan chulai hmuna lo hote maktia an phun mur lai chuan akheli se chuan anupuin ipte pe magic khai chi te omna chu zuk zenin khai chi te chu ala a chuada chuan apai dar ta a chu lal fanu peri se chuan lo muin helai hmuna hian ka pasal a nge ani ti in alo ngai tu a ti chuan a thutna tang chuan ding chuakin nupui ta na ama run be se tu te lal fa pa ho te chu zo na khir khan tak mai a zo ta a chu a zo na khir khan le har se tak mai chang thei tu chu pasala ta na anei tur thu a soi bokani ma chi an han ngai tuang yal po chuan tu ma chuan peri si zo na chu an chang thei ta reng lawa chu ta chuan peri si chu lo rong chuak le in du tak helai hmuna hian ve ni ti ka sia ni khonga in email ronin lan to ro le ti in a soita a akheli za chuan alukhum chu la thla in anupui du tak ma chuan a in lan ta a peri si pula chuan hangkal chawin aku chu a fo sak ta vonga peri si chuan chulai hmuna ama be se tu local khom ho hne na chuan akheli za chu a pasal a mangai em ani thu te apuang chuak ta a ti chuan chulai hmuna peri si nei tuma local zong te lal fa pa le lal ho te chuan peri si chuan a pasal a mole le tu ni ti an han sha chuan be dongin lal in atang chuan an kal chuak na nak hloma lal fanu peri si le akheli chei ro chu lim takin anin kwa ta vong maya peri si chuan akheli sanhe na chuan du tak min ngai dam sham ro o ka thin rim awangin ka in sum zo talawani tia a han sui mek lai chuan akheli sa chuan a thu chui chu lo pot chatin in thiam lo du ma ta che du tak in beng dai sham ro ilaka hian ka thin rim reng hle nem helai hmuna lo kir le in ka ron zong mule thei che hi ka hlim hle zu ka sin chu wang chuan thil kal to chu i thei ngil zok ti ang alo ti vata lal fanu peri se chuan tun nuwa chuan ka thin rim ber lai hi in sum hun tur ani ti
kalau she ve reng tu ang eng thil bu kan chunga hian lo tleng le ma chi khatiang thil kha chu I chunga hian ka ti le tu ngai lawang ti in a in thiam lo em awang chuan a run soi ve le a kheli sa chuan ole ila ka changa lak san ni hi ka du to reng reng hle nem ti in lim takin ha alo soi ve boka ti chuan an nu ba chuan lim takin an lal rama chuan ro rel dun zelin an dam chung hun chu an mang dun ta ni ole ka thon thu chiar a to thlenga in langai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soi le e tuna chuan pathian thu ilongai thlang u thu fing te somni pakhat na chang somni pathum na thu hi kan chiarange tu po aka le alei veng tha chuan mang an na laka anun na aveng tha ni kan thin jim ber lai hi in sum angai ber hun ani ti sha in kan ril ruwa ang te soi chuak thin lovila chuti ni lova kan thin jim awanga kan thin jim lo la ya kan soi du lo zong zong te kan soi chuak thin ani chuan anuwa ke manin kan tuarin in chirle poi ti takin kan la pha zok don ani